Mira chu lo langin anu le pa te thlan lo mu chu alo tum da ya leo te khan lo nang chingin leo chuan Mira eng thil nge iti hi ti pa chuan a beng her soka Mira chuan apang parken te chu thlau phungin heta ko om ti po eng tin nge shat lo thei I ril ro kim cha lo mi tiang thil ol lutuk ka pateyan a shil chop che ani mo adikem ka tlan cha thei lo chuan kanu le pa te thana hian ka kal don ti chu a shalom ani em ti in leo chuan nang hian mi te hi mi mol ang vekin en ring su alo ti khur khura Mira chuan ani lo mi heta local hi I ril ra ma sa berani lo chiang ani lom ni airport a ka om ringin ka pateya alo kala ma se Selena zok a mo ni lom ni alo ti khum sak saka lil chuan apa in Selena airport a oma ta chuan Mira po a omang chuan nangin anu le pa te thlan om na lama lo vakal ro ta po chuan om theina chan sa om tia anin thalai te chu a she chhuaka Mira long nang hi fing ta viau tu ra I in nga ya ni mo alo ti a Mira chuan nui khumin in ril ru zong zong in seng khom hloma ni mo a ti deuh khera lu thin rim chuan ben tumin Mira chuan lo danga no vak lo hian kanu le pa te ma a hian godmin thla ki tuma mo nang hian mun ni thum ve leka an chwa pal che I hlau lo mi alo ti sap lu chuan thla moi ka hlau hlei nem chuan he nu inui ti hi kanu te ani ka shelo bok alo ti khum ve boka Mira chuan ani mo inu ai ale tam takin kanu hi a mel thazok ti shero chuwang chuan ipa pon kanu le pa te hlim taka anom phal lawin kapa a thik pha sin phum dun po a phal lawa ipa hi mi ani hi ipa ril ru hi a boyania ti khumin lo thin rim chuan du tok to ro ti in ben chu atuma Mira chuan soizom zelin thu dikalom ka soi min beng la ingam chuan ka mel thatak hi kanu anga min ti cha sak ve ni chuan ipa chu alom hau don lawanya konfi tak chuan alo ti le saka lu thin rim lutuk chuan in sum thei lawin a reka inu kha engma ani tak tak lo ti shero kan chung kwa min te chevek zo ka ni hi chuan nang hi engtin nge tiang chung chuan ila nun ron em theya phuba lak chakin I khat ani hi ti in thei to pin reka Mira chuan enga tan ma ngai lawin thocha hlei thei lo chuan anui le deuh saka tang tur chuan min siam alom alo ti sap hun kal to chu lo langin an tet la ya lo ni a Mira chuan chap chung hian room pakhata chuan alo boka unau palil khan do ta soilom ves kha silia ti chat ma sakani ti in alo soi fia a Mr. Long chuan Mira no pangswal takini do te soya helai thima hian omrengang che ti in Mr. Long chuan a chwa san da ya Mira chu chap vak vakin lil chu alo lut ve li a nangma ti ani lo ti ka sia ma se selia hi ka unau no ni a anat ka phal lo ani ti in a chwa san le maka Mira chu rel runa tak chuan in hum ru in kong kharlam chu a mel wangwanga tun hun lo lang le in lil chuan Mira chu alo thla ve che a I chau chuan ni boka a phone ron la ra u chuan shwai ngal ro u a ti a bodyguard ho chuan kan ti pal miss Mira ti in a phone lak wa chuan an mana Mira chuan mi mol nui za siam tu mai ini a ti le saka bodyguard ho chuan an shwai ta bok sin dang lo langin jailer chuan Samuel heile kha in nei na awe ches zong zong chan chin le an hmelte an vain heta hian an ome en role ti in tablet chu a pe a Samuel chuan enin a zoom chin vela wages mo lo ti in jailer chuan o nangman kipyo a haiti boxia khamini ya wages ho khan an havek nge yalom a shing le asinte ani in ka sia a ti zung zonga Samuel chuan wages ani hleinem arsitam tak ai pon moi zo ka sin isha em nangponi fakha ti in jailer chuan wages ani lawa mo ti in enge mongai to ti sha tak chuan Samuel chua ena ani chuan
zona har zual tu na ni chu khata khan mi sang chuang lion kalasin a ming poi sha si lo alo ti le dai Samuel beidong lutuk chuan a chang boy pe to lo ngoi reng chuan a phone chu enin thiana awa som na chu a ina mira nen anom dun chum chungai to le tin tu ngei ming ati a mira chuan apoi mo lo lo ti do yin Samuel chuan in ti limlam chawa mi poimo adang poimo om lo mo abeng bula ti sar sarin amuza le a ani chuan katilom tok che empty in alo zot mira chuan en deuh rengin adinga buk ngau pa hian che jok jok chu in lowe alo ti sapa Samuel chuan noi suk pa hian a number chu paper a hian ziak mol mola hei hilaro ka number ania minna mo hun huna min lo bedon nia midang ompui su alo ti a mira chuan la in a pai thladeuh mak a phone chula a kalmoya tum chu Samuel chuan lo chelin a phone dak sak pa chuan mei chelu lu lutuk mai kha hongla chuan wi chata min lo edro a tile shama tun hun lo langin mi si a ti sapa jailer chuan chu a ming tak tak ani thei mai lo mu ti in a phone chu ena una pa a chan chin ishe to ti na emni khomo ti in en hnai ve le a Samuel chuan a phone chu off makin jailer chuan I request accept du lo ani mo ka mu man ti in a hmui chu a beng le ri a soi swal chu in ti deuin ole mi khwa zong zong ka lo zong le don ya ti in rang tok chuan a kal san ngal da ya Samuel chuan a phone chu khal neu neuin nang hian ka zon chwa lo che chu lo be sei phodro ma se tu na chang hian ka zong char char don thau che ti in a noi saka mira te kha in lam lo thleng to in mira phalna tel lowin I lo leng wak ve la mo I thi don ani hi selia chuan a lo ti a mira chu hoi le tin angoi du mai bik lawe I pasal hwa khan a thlem che ti ka lo sha a tha thaw kha pa kha chuan manga yanga e mai a lo ti khum ve khera selia chu thin rimin ading hlwa ya bol hlo ve mai ni ti shero mira long a ti twara mira chuan engei thin rim viawa ti ya kal nai pa chuan chung tu nang hian I shelok vek ani lom ni long chung kwa hian chin chung kwa nen in som na in nei theinan chan in kho ani lom ni ma se in nei ma in aning man che ani hi thil ngai twa tham tak chu ani itive em alo ti khum sak saka selia thin rim chuan ben tumin Mr Long chuan selia ti in lo danga lo pan nai zelin Mrs Long chuan mira long hi phalna tel lawin mun danga te alo kala chuti chung chuan in thlashung ei lawin heta moi lo takin alo chewe lamo engpo ni se shem ngei turani alo ti ve thaka mira chuan a mel chu siam changa lin muang chang chuan alo hoi pheya selia le lil te chu lo lom to viawin Mr Long chuan mira en chuan tunge kuthlaka alo ti tadai lil chu ani ring ngalin a thin rim lutuk chu a beng her soka Mrs Long chuan George engtin nge ka fapa hi iben ngam sok ti in lo bai pui ngal wat lil chuan mira chu enin mira chuan kha ka phuba chu ani kha moi phun hian lo ti khum maka lil chuan thin rim ti sha tak chuan en rengin a moi sir te chu a thi phunga a ku chuan khoin kanu han ente a ti sapa Mr Long chuan mira chu enin study room a min lo zui phei ngal ro a ti a mira chuan muang chang chuan a zui ve ngal mai bok study room a chuan mira le Mr Long te chu lo om to in mira chu Mr Long ma a chuan a lo ding rana alan dan chuan nang hi ka da zolen le lutuk che ani a lo ti a nui pa chuan naktu ka IPIC wa kan da don ania a lo ti a mira chuan makti tak enini ingi soi omzia chu alo ti vata Mr Long chuan tlema upadeu hlekin stroke an nei te hi chu thilpa nga yalom itlan bole zel chuan ICE wa po an chan zo ka ringlo ati sapa mira thin rim le tuk chuan do kan chu chumin inwa ni so I azau ta mi alo ti vata Mr Long chuan ngei om zeta noi chung hian
kei pon ka hre thiam lo kanu hi engtin nge tia adam lo thut ni damdoi ina chuan da nge ngai don ani hi ti in bakil kha alo phor le a mira lama chuan kengin hun kal to alo langa mira sam chu Mr. Long hian khui hliau in moi dewin ka siamang che o isam te hi kalau khuyanga chuan a moi zwal nan bakil hi ikil bokanga ati a bakil chu kil tirin api chuan kai local te kadam chung hi chuan keiman ke en ko lang che tu man anti na che kaphal don lau ti pa chuan bakil chu a phel sak maka mira len deuh nuwa api mu atum chum te kha lo lang le in an cha dun chum te chu alo langa tun hun lo lang le in mira chu alo chap deuh por to ai Mr. Long chuan mira isam hi a nok deuh hlekani hi ti in asam te chu a ze saka mira chuan hlau deuh hian engma tingam si lo chuan ading ngoi ringa akor te chu cham ringa tin Mr. Long chuan chung kwa ve kanya that taka om tur o ti in a bakil chu akil thati ra anuwa chuan a thutna lama chuan a thu vele maya le khabu pakhat chu mira pek pa hian mei che omdan moi ti tur le ti lo tur te hi lo en non le ta che alo ti khera mira chuan ngoi ringin en top ringot sele chuan kanu mira dan bo hi kalom te reng nen ka pa hian a shwai le khera ka pate ya khan mangai na wangin kan chung kwa a phalsan ma sa ni lom ni kan chung kwa angpon en kherangai to hleinem ti in a lo phuna anu chuan pangpar khoi that neu pa chuan mira tan hian kormoi tak lo ba sai sakang che a shem na mu tur hi a zo vele pasal kan nei tir don ya a ti da ya selwa chuan ma se kanu kani nei na po ama wangin a chhat vek pha a pasal nei tur te boy pui tho do na mo ti in alo vui nga chara anu chuan pasal thata ka thlan sak don hleinem eng ang mi po ni se mi hausa tak keile ipa ta na man changkai thei tur ani pho chuan ke chuan poi ti na ka nei law pasal nei lawa heta ombe ring chuan kan chung kwa min ti cheve ka ni mai ti in a rose varken lai chu a chep bung moka Mrs. Long chuan thil ngai to le tin Mr. Long chuan thin rim deuh hian phone a chuan mi alo bia a engzat po ni don se poi ka ti lo shwai le dro u a ti twar ra Mrs. Long pon lo en tharengin a nu loka chuan Mr. Long chu nui le ngal mai in phone chu a mang le a Mr. Clutch ifanule mirai te kha an leng du na poi ka ti reng lawa leng dun ro se ma se mirai pi hi adam lo na sulu tuka mira ka be thei box si lo ti in anom na kha alo zo thi alo ni a chung zong chu Mrs. Long chuan lo sheve ka selia chuan kanu engei soi omzia chu ti in azota anu chuan engmani lo ti in a kulvun sakpa chuan meichhia te chu a huna chuan pasal kan nei nga shimshimalom kan ti tur ve reng zo kanya ma se he thu hi ipa le mirai te shil ring su o alo ti a sele chuan buk ngau pa hian le kanu nakin loka west na hian party lian tham taka omdo na lom million tak kan local do na ta chuan kalo shwai ve don ya alo ti ve pa ya Mrs. Long chuan ti in engi moti tuman nei ti sha tak chuan amel ngai chu amel renga kar khat nuwa chuan party an nei ni chu alo thlenga Samuel apo kal ve in ichiang mo alo kal ve angmo ti in jailer chu abia a meizal chu zunga lin jailer chuan lighter alo ta saka jailer chuan englawania ka zong na sa to khamini khan khata nge khan in nei panga velan oma chuan midang ka zo chianin kha kan kalna chen chung kwa le long chung kwa te in nei na kha ro pui berani a khatami nge kha ma se a chan chin ka zo le khan tu te po kha an ngoi deuh ta ta a ti a Samuel chuan an ngoi ta ta mo chu avalar om ve lo ti in jailer chuan ni che khata nu pui nei lo ho po khan an du hloma chuan vo in po hian khatiang ho in mu khom na kha ani do na enge mutak kan shat bel thei ka ring alo ti a Samuel chuan sha ilaka du khop mai alo ti
chu mi rual chuan in hnoi lam chu enin mira le selei te chu muang chang chuan an lo kala Samuel a chuan mit khap lek lo chuan a lo en wangwang jailer chuan amazing chuan a in ti pal chu lo hlawin Ona pa film crew ro alo ti vata Samuel a chuan khu ngei khu ani alo ti ve sup thu nge selia chuan mi pa ho bula chuan ka in hmel sha ti rang che u hei hi ka u nau nu mira longania ama hi mi thuai thei tak le fel takani kanu le pa ten tha takin an en kol boka mun la a phei chuan ala chhuak tam lo khop mai a ti deuh khera mira chu ngoi moi moi in mi pa ho chuan mira long mo hei hi u nau nu mo long chung ko ho chu inin thup thei hle mai u nau nu tak tak lo nei renga mo an lo ti nga loi loi ya selai chuan mira chu en kherin o ka u na nu tak tak ani hi a ti a mira chu alo nui sang ringot Samuel a khan a chunga chang alo en be renga jailer kha thil ra chang turin alo tir ve bok jailer chu lo le tin una pa a ming chu mira long chung ko fanu pani na ani khu kumsom ni pani ania ama in midang a komin atlang nel vak lo mi fel tak nunem le zaidam ani ome alo ti a mira nunem mel tak le poisoi lo mel tak chu enin Samuel a chuan teng chuan an soi tak takamu alo ti a jailer chuan o me che fel le poisoi lo tak ani ome nu le pa te thu oi thei takani e an tia lom ti in alo hlim ve viawa Samuel a chu nui topin thuai thei takan tia mo ti pa chuan amazing chu atimita eng chik po mangla poi ka tilo kabula hian lo shwai ro ti in jailer chu akal san da ya jailer chuan mira te chu en deuh rengin mi pachen kha chuan sport lam mi ini em golf I khel thiam em I thiam lo chuan kan zir tir thei ring chi ania kan company pon product lian tak tak pahni a chhop chhuak do na ta chuan ka shwai thei chi ania I du chuan miss mira I tui song te alo ni chuan ti sapin pakhat chuan Miss Mira in tur ka lei thei chi angem ti pa in tur chu alo keng pheya ani hi Rushil Howard ta anyang master ani a in tur chu Mira lo pe in Mira chuan ti pal ka in ngai lawa alo ti maya u Howard chu lung oi vak lawin selia chuan Mira chu pan nai nga lin a beng bula chuan a soi ang chuan om mai ro long chung ko mingin ikal ti sherengla thatta kai om lo chuan kapa thina rim viau donania alo ti sapa Howard chu enin Mr. Howard thi a chaber takanga amit ming swal melutuk te hi masi an chung ko background a tha thau boxia henu hi chu ati chevek thenge yang ti in angai to na salutuk chu a mela chuan a sha theya mira chuan ngoi shi ro I at na zong song I phau chhuak vek mai do na lom alo ti mak selia thin rim chuan nang hi ti hloin an siam rem vata Mr. Howard wine lo ken chu ngei om taka noi chunga la in mira chu a peluya kan chung kwa le Mr. Howard te chung kwa hi nalama kan thok do na chu wang chau po chuan in pui mai ro nui sang hian alo ti a Howard chuan Miss Mira long ka pui thei tur che chu ka tan chuan choi moina ani ringo ta lom le ka lom hle mai ti in Mira ko chu vona tuma tu emo chuan lo ne kherin wine chu an ti buak pha a Howard chuan tu mi mol nge ti vakin a hoile chu jailer kha alo ni noi chung chuan Mr. Jane heta hian I local ve ti kalo she reng hlei nem a ti hluaya jailer chuan milo she thiam mai te in tur chu kalo thon le mayang che I in tur kalo ti boxia a ti khera Mr. Howard chuan ngei viawin jailer chuan Miss Mira meche hadam nalama kalo shwai pheyang che ati maka Mira chuan na wine kan lai chu selia pe in selia chuan lo ngei viawa lo thei lo wa boxi wang chuan ala ta topa miracle tur chu Mr. Howard chuan lo dan tumin jailer chuan Mr. Howard chadewin o nakina in tur chu ka leyang che ati le a Howard pon ti ngai na dang she to bik lovin ole
ani chuan Mr. Jane han hrai ta chi a ti ta ringot mira le jailer te chu an kal ngal mai buk jailer chuan thadeu hian kalpuin zelin Miss Mira khulai kha chu nuami ti vak lo ti ka shalom ta son greenhouse a oma ilo chol hadam don ya a ti a Mira pon engma ngai to lem lo chuan nui mai in room an thlen don vele chuan jailer chuan Mira chu anam lut khera kongkhar chu kal ngalin Mira chuan makati lutuk chu hlau bok si in a hoile ta ate la ya Mr. Longin mun thima akhung lai te kha she chuakin a hlau thin rim bok si chu a thin a phurang ngal viawa kongkhar te ikalamo nang milak tlak lo kha kala that khopang che ingai ang mei che fel tak kha chu ka ni hau lawang a ti no no a room deuh chuan jailer chua ena jailer chuan kal san da yin a hnung lama tang chuan tu emo hian a kut chu a lo ti ri sewa an hoile chu Samuel a khalo ni in meizia la lo zu ko hlar hlara Mira chuan muang chang hian a pan pheya Samuel a chuan Miss Mira long lo ti sapin isheta mo a lo ti a Samuel a chu bu ngau ngawin ming moi takani sing ti le khabu mi kha ani mo ti in a ming omja te chu asoya a chakhop mai ti in Mira chuan tungei ming a lo ti let ve a Samuel dalton kanya a lo ti vat Mira chuan nui deuh chung chuan a chiu lai atang chuan potin nang te hi a ti sapa Samuel a chuan enge inei phak lo mi pa kani deuin isha emni a lo ti thunga Mira chuan chang thalem lowin ila singlem a ti daya Samuel a chu nui deuin a bu ngawa Mira chuan a inrin hma chuan a chia potnai le salin ani chuan round thumna kan bei do nem ni a ti sapa Samuel a chuan a lo nya lo chiang hle